chỉ bay ule voin chu balhla cake kan ron siam dona balhla pum ni ka mang dona a tui pum ni ka mang tel bok dona ni ai balhla hi kan lo khe anga kan lo rot sampot dona ni balhla hi ti hianin kan lo ti som dona ni kan cake urna tur thleng kha kan lo chul mom vek photanga noi a hen lekha ka pha hi tiang kan lo da siang ar tui pum ni tel hi ml somriat hi kan lo cho pot pot don ani chuanin hemi a hianin chini powder kan tiang chu ka her soma gram somriat ne devin kan lo chop palang ar tu le chini polo in chop pol ne thato heta hianin balhla chuan ta hianin maida te kha kan pol to don ani maida hi gram za ka mang dona chuanin cocoa powder hi tablespoon ni ania heta hian baking powder thir fian te khat baking soda 1/4 teaspoon chi tlem te so ni vel hi ti hian kan lo hre dawn ani kan lo chaw pol dawn ani heta hianin vanilla hi kan tel dawn ani thir fian te chan ve bor ver kha kan urna tur thlenga kan thunang yang kan lo so venga ti hian tuinen ka ordona tui hi ka lo chuanga hi aso to a hei tiang hi ten ka zuk da a chuanin ka cake or tur kha ti hian a chin hi puanin ka tuama ti hian ka ordon ani ti hianin gas hi asima ka da a minute som thum panga tanga minute som li panga kan lo ordon ani akara ni som ni nu vela khan kan hong chinanga tui label te ngai ni chuanin atul dan anga zir khanin kan label mei don ani atira ka tui le hi liter khat le kem kha ka zo le phot ani ti hian minute som ni ka chuang to a atui hi ka lo en chin don ani chhun bela ngai le ngai lo chhun bela ngai don lawa minute somli ka chuang to kan lo en don ani cake po pot thakap me ti hian hi kan lo en chinang a hul tha a hei ti hian a fai tha veka hi kan lo du tok to don ani ka lo phot chhakang kan cake hi kan khu ve don ani a ro lu tuk lo na
cake po lo dai to hi kan lo phot chhuak to don ani nem thalut to ka he kan lo zayang lo zay dak don ni te hian lo nang ap thalut to ka he apor dan te poi por thalut to ka anem box ya mom lap mai ni te po hi ban lavel khan ta Balhla thain ti zong te ni chon in lo siam ve don ania te channel min lo clear sak wangin ka lo me